thir tu te in zawai in si bai vek ule tun chum video a chuanin kumsang hni somruk pahnih atanga ronkal nia inchalina kumsang hni somhni panga a hianin thil thalo tak alo thlen tur thu le indona alo thlen tur thu alo hrilhlawkna kan let le don ani kumsang hni somruk pahnih atangin ka lokal ti in mi in thuron soi ta sela ilo ngai thla ange ilo nui so anga ilo oi lawang kumsang hni soma khanin japan rama chuan mi pakhat kumsang hni somruk pahnih atanga lokal nia inchalina hun lokal tura chuan chhiatna shang le boina chi shang alo chhuat tur thu alo hrilhlawka chung athil lo hrilhlawk zong te chu amalte tin anon thleng dik tamaya ma se kumsang hni somhni pahnia athil puan chu voini thleng hian ala thleng lawa chu apuan hnung ber ani bok asoidana chuang kumsang hni somhni panga hi hun harsa le rap thlak tak alo thlen na tur in chan na kumani e atia chu warning ron soi chu engeni ta ti voinia hian kan soi le don ani kumsang hni som November thla chuanin Japan rama mi puite chuanin anti dampa ngayangin politics te anime te thilthleng chang chanchin te chu anti ti hawa an soi ho china chuti lai chuanin online social media platform pakhat tu channel antia chuan mi pakhathi aron lang hlol maya chupa thu po sawang chuanin internet community internet khovela thu ngai thate chanchin thar ngai thate platform shanga thu soya in hnial te emo thil soi ho chin te chu aron bara khai chiang hle mai kumsang hni somruk pahnih atanga local ani thuwa in soya aron kal champo experiment awangte thil shang an try la wanga ronkal ani lo thule hunkal to aron kal chan ber chu hunkal to a chhana na satak a thlena wanga nun na le thina inkar thu ani awanga rodlet le ani thuwa soya he posi Japanese drama chuan na sataka alar na chanchu mi ten an thedara fiam thu nante nui zat tur shimshimin antar langa chu wang chuanin hun reilo te chung khanin adar chak em mayani mase chu athil zia noya chuanin thil mak dang dai de symbol ni dewa langsi Japanese horop ni de boxi phonetics spelling ang ni de boxi hi aziaka mitam tak chuan chu cipher emo code ni in anrin pha a sumi rwal chuanin no ta oma thuzia ka oma chu mitam takina mak anti hwai chu ania chu thil chu tunlaya mishing te ta na thuron alonia ahun lai phei kha chuanin ngai ven a hlo lo emema a chan chu khati lai khan mi te chuan time traveler te hi thon thua te anime a te cartoon mi chau tura an ngaya tin chen khat a pose muwa chher tu te chuanin he pa hianin mi ngai ven hlo aduani hi ti ten an nui so a fiam thu thonan te an mang chun zoma oi lo tu le nui so tu tam tak omma sela mi chen khat kha thil zirchian do le athuzyak zongzong te symbol te syllable shang te chu enge ani ti zirchianga decode tu te an om ve boka chu symbol te syllable shang te chu a om zia an han zir chwa ta ka chuanin mi te chuan hlauna enge motak an nei ta a chu ta thu in zia chu tlanga te tlan ra u ti hi ani mi te chuan ngai na an shilawa engtia hambo zui chinge ti ten ngai dan an siama bangbau taka anom lai chuan thlali nuwa chuan thil thleng aron omta March ni som pakhat sang ni som pakhat aloni chuan northeastern Japan rama chuanin jing ni chuak chu ni puilaya ni chuak moi tak ang chuan aron langa wambau ruak po moi takin a oma bo ruak po anuam em maya ama ero chu tu man khaminia khanin Land of the Rising Sun ni chhuatna hmun tia an soi Japan rama chuan chhiatna na satak le hlo om tak a thleng don reng ti an ngai tua pha hau lo sonhulam dar ni le minute somli paruk aron rik chuan to huku rambial chu lirhing na satak mai Richter scale 9.0 a na chuan aron soi tamau mai le lirhing chuan building te a soi chim mai baka kongpui te ati khik pia lama tsunami nasatak mai aron thlentira sumi awang chuan tui chu sang taka rondingin meter somlia sangin arondinga chu athachakna ronken chu ngai thwa thiam phak ba ka hlau om ani tui pui kama khopui om zong te chu aron lem zau ta fek maya mi pui sing khat chuang aya tamma te chu chin shat levin ambawa a chen phei chu an thi hial arin om khovel pum mai chuan Japan chu tuin alem zo lai chu an entlok tlok ani ber mai
chung thil zong athen lai chuan mi chen kha chuan tharei lo te liam ta a internet khovela mi pakhatina inral rin na thu aron post chu an sha chuak ta wai maya tlanga tlan rau ti kha ania amma mi ten anlo ngai vendu lo le anlo nui so chuan ngai ventu thar anei chauchan ta chu inral rin na thu mi puite hne na aron thlen lo nui so tu te chu anin chhir chauchan ta a time traveler nia inchalina athu asoile kumsang ni som pakata thilthleng te chuan inzom na an ne wangin mitam tak chu asoi nging do ta chen khat chuan an lau chauchan ta a ma se he thil hi mi pakhat sangni somruk pani tia an soina japan ta na inral rin na thu aron puana topna lani hau lau mai amma a mi anglo mi mol tia an lau soi chin thu soi chuan ngai ventu anei chau thar zela amma fiam thuna atana an lo man chin chu athu soi ngai mei chu an la serious chau chanin thil poimo ani zia an mu chau zela chutia mitam takina an ngai ven lui lai chuanin an be sei lo deuh maiin july sangni som pakhata chuan aron lang le hlol mai sangni somruk pahnia chu reilote aron langa chuti lai chuanin online community te changin zona shang achanga zona an zo tlang lon ber chu engtin nge kha lirhing kha aron thlendon ti ishiat tin hun local tura chu aya hlo om lo thleng tura omem ti hi ani ma se ambe se ngin chung zong te chu azawain achang lawa abole ta dei maya amai ro chu abau ma hianin thu nu chhia aneya chu aron kalle tur thu hi ania ahun bi te po ashil thlapa chu april sangni som paruka ani suti huna chuan enge motak thil lo thleng tura om thu asoya sumia tan chuan mi puite chu anril ru tak po a lo chela lo imbot sai turin thu arona amai ro chu eng thil chi ange thleng don ti ero chu asoi lo ti chuan april ni som pali sangni som paruka chuan southern japana kumamoto huna chuan lirhing aron thleng le ta a lirhing awang chuanin mi za chuang lai main hliaman tuara intam takte achea anu thlengin aftershock om turin mi te anin buat saya anin ring em maya mi puite lirhing awanga anla thabar lai tak chuan atuk april ni som panga chuanin sangni somruk pahnia chu aron in lar le ta a kumnga liam ta alo soilok ange chuan aron lang le ta ni aron kalma sa a athu soi a khami tam tak chuan an ring lawaring theltu tam taka oma aron lan voi ni na kha chuan kharin hlel na kha kong e muni zong takin chein alo omta a tinaron thlenma che ania khanin lirhing alo ombok sia aron kal to zong ngai to chuan tun chuma aron kal le hianin sangni somruk pahnia chu atong tam lo hle a thilpo apos tam lo zona za chuang thon ania amma ero chu chung zona zong te chu tu ma achang lawa a haider vekani thu pakhat sia hnu chha aneya chu me ni som pasaria karon letle ang ti zong he ti chuan abole ta dai mayani athu hnu chha te le chin chana shang alo pek te ngai tha a uluk taka lo en tu te chuanin aron kal le hun tur me ni som pasari chang taka han soi chu an ngai ati chhalawa achan chu aron kal mani che a thil chhalo a thlen chen wangani rinlok ange yin me ni som paruka chuanin lirhing a om le a chu lirhing na mun chu ibaraki prefecture ania chu mun chu tokyo changa lalote a omani chu lirhing lo thleng to ti ai chuan ana lo emema thil ti chhiat po anei tamlo ama ero chu mi te chuan an hlau to ani sangni somruk pahnia ron thlen ma lirhing alo omzia mei chu mi te chuan thil thleng pal theini in an ring talova chhiatna lo thleng tur chungchang asoya piang chu ahun tak zela aron thlen di ka wangle aron kalmani che athil thleng ani zela wangin mi te chuan thu soi chu an lo ring chauchan ta a aron kal le chuanin amma a zo na te chang lawa angai saklo angkha ni to lovin mi te na an shadu em te chu a changin a shilfia chauchan ta a engtin nge hun local tur a sha thei dan te chu asoya sangni somruk pahnia thu soidana chuanin future hun local tura hianin mishing te chuanin hun shanga zwan danan thiam to a hun local tura chau pon lovin hun kal to ate po an le thei to thu asoya khol pahni asoya pakha chu vicious 5000 nia chu chuan mishing te chu hun local tura akal tir theya
tin call dang plus next 6290 tia an soi chuanin chu tiang ang ni lo zongin hun local to chuan a le tir thei thu a soya heng call te hi mimalin an nei lo thu le pol pakhat temporal management biria an ti chuan an enkola an ven thu a soya heng pol te hi mishing zongzong te timeline chataka theina turte a him theina turte a venga enkol tu pol an ni thu a soi bokani tin heti hian a soi zela heng khol man ani don hian in enkol tu establishment te chuanin dan le dun fel takin zom turin an siama timeline shanga zuanga kalte chuanin chung dan le dun te chu huambi ke mo phalbi tu ma omlovin azawain an zom fam kim vek turani tin hun local to history ti dang lama a omlo na turin eng information ma an shil turani lova tin hun local tur athak dang lam theina tur thila engma anin nam hnoin antel ve turani lobok mani ham chatna tur le mani hlokna turin hun local tura thil information chang te chu an soi chhuakin midang hne na an shil turani lobok heng dan le dun zong hi hun shanga zin kwal te chuanin an zom lo chuanin kha timeline na khanin ti bau an ni tur thu an shil bokani a soi zel dan chuanin hun time kan ti hi ngil taka seipu tani lawa midena an sha thiam dan ang zela siam rema her kwalani thua soi chu wang chuanin huna zwangkaya time traveler ho khanin dan le dun an poisak lo chuanin an mani timeline bi ka khanin noi pawin anom zel donani ti in a soi bokani heng dan shang a omawang hianin sangni somruk pahnia chuanin mi tena an sha chak thil zong chu a shil theilo chanani thu a soya aron kala reilote a han oma abole wat na chan chu tu te po hun kal to an le chuanin cham hun bituk an nei thu a soi boka tin chu baga time traveler te hianin an vakal na huna khanin reitak an cham theilawa hun reilote hun bituk chung chau khanin kha huna khan anom theiani ati bokani aron lan chung reilote a mi ten anzo hun local tura hianin engthil hlo om nge om tia anzo na chu engma pe hel nei lo le phur takin heti hian a changa kumsang ni somthum ma hianin indo pui pathum na hi aron omdona a hlo om berzo ka chu he indo na hi a thleng don ti lam ain engtin nge a thlen don ti hi ani a soizel na chuanin he indo na le boina na satak mai hi thil thleng pakhat awanga boina lo chhuwa kani lawa Asia khomwal pui achanga rampani mana changa boina neu lo nei to chumi in upkal chhauzel chinfel ni silo ronpuak ke achanga ronin siam chu ni e atia chugram pani te chu engram tengi an ni te ro chu asoilau ma se chang taka ako mu chu churam pani mana chang to alawin taya lawin ngurrenga chuan indona aron chhuakanga chu indona chuan ambe sei phak bak ayan sa indona athlen thu hi ani a soizel na chuan Asia khomwal pui hi akang ma saber tur chu ani ti chuan amalte te in USA te Russia te Middle East te Europe te chuan aron zui chhauve don ani ma se he indo pui lo thleng to zong te aya adang lamna chuenge ni ti asoya chu anral thuam man hi ni nuclear weapons an manglawa chemical weapons an mangthunga ni sangni somruk pahnia soidan chuanin he chemical weapons hian chhiatna aron thlen chu anasat emawangin atomic bombs an thlak aya nasa khan hong anei don ti asoya Japan rampei chu me pa mu theilo khopate in om hial thei ti in asoi khopuite atlu chhia anga ramzau phardwai maite chu wasteland mun rama anlo chang to anga mi puite chu mun shanga anwak daranga tlan chhelo theilowa sia manni donani khopuite chu ral tlanin anlu khatanga kulte chu aram chhevek bokang aron langa abaulia thilaron soya athil soi zong te chu aron thleng dik feka asoyang taka aron thlen hnu chuan sangni somruk pahnia chu Japan online community chang chuan abau zui tamaka mu turom to lova achanchin chui ngai na po a om heklau omlo ma sela aron kal nu hnung ber khanin athu poste message hnu chatele warning asoi te chu ngai tha a lo shezel du tu te tan chuanin thu thon hnung final coded message a omzia an chui chwa tur a hnut chhia a pakhat na chu inral rin na thu kod manga azia ani
chu July nili sangni somni panga hianin Japan vaukama chuan lirngi nga omdon ti hi ania he thil lo shil lo ki video masa a kan lo posto manga ziak tuina athil lo mu te nen khanin an lo inzul hle maya hemi wang tak hian mitam tak chuan in July a hianin thil rap thlak tak Japan a hian an thlen an ringa mitam tak an thlabarin an mangang em bokani ti chuan sangni somruk pahnia chu chin shat lawa about dei ma khanin final warning alo hnut chea chu sangni somni pali a hianin thil lian tham tak alo thlengang ti ania tuna hianin sangni somni panga kanom to a sangni somni palia thil thleng kan han en chuanin ngai ngam tak chuan a thut veng thei talo apakhatna chuan sangni somni pali kha khoveli na hun lumber ato kum ania chumi na ngong chu ram shanga thlipui na tak superstorm kan ti hi atlea Asia khomwal puya chuanin typhoon Yagi anti atlea United States of America USA chuanin Hurricane Milton atlea Afghanistan rama chuanin tuilia na wangin mitam takin inle lote nun na te an san boka Brazil chuan ramna satakin akang boka hengthil zong kan han bel bom hianin sangni somni pali chu hun chhalau tak loin ir chhuana le abulchan nani ti chu phadwal ani talo mase zona pakhat lo om thei chu hengthil chhana shang lo thlengzinga hianin engber hinge major event nia asoi chu ni ta angle nge ron la thleng tura omzok henga thil lo soilok zong hi iring lo po ani theya tin sangni somruk pahnia hi internet phenomena internet khovela mi pakhat ronin larve mai ni pon iring theibok ti chuan he zon nei om theya time traveling hi a thei tak angem ton lai a hian a thei ni si chuan chu tiang thil chu soilani na om to em kan ti chuan om to e ti hi chan na ni ton na ya USA le scientific researchers tena anzir chen na chuanin time travel hi a thei ani andia amairo chu fiction ate movie a kan hmute ang hi chu ani don lo antibok tin White House chuan in USA chuan technology an nei that thule time le space te chu an thunun thei thu te an soya amairo chu hemi an soina hianin time travel chungchang ero chu kan soi tel lawa zin na hun sung te reilu tuk te ti toyani theina turin hengte kan thununa kan khoidang lam mai zo kani antia mase zona lo om thei chu White House hian vantlang mi poitena kan shat lo thuruk ril tak technology sang tak ramdang po an thunun theina tur khopachak an lo nei an mai lo mo commenta in ngai dan in lo soi ve don nia khati zong kha tun chuma video kron le theite chu ni e